in pakhat lian dewa chuan Emily chuan ati thin dan ang bukin in ti fai na chu athok meka chuti lai chuan a thian nu chuan on phone in school fee a pek to lo te chu aron zota Emily chuan in ala pek lo thua changin tuna ka in hlo meka he ka in hlo na lo ka lak huna chuan ka pe thei mayang atia chumi zo chuan na chu a tho chun zom le maya chuti lai chuan a bulvela chuan nula mel thale nal tak chu an pu so wa chung lai me che jinga chuan Raven chu a in tin nei tu ber hian alanga Raven chuan in heti hi chuan James chuan min du to hrim ang ti in an in her kwal vela chutia in her kwal pa chuan Emily chu awata udora Emily po atlu threl nge chung lai vela mi te chuan in makti tak hian an lo en thup lama Raven chuan Emily chu an khum hal borin nang chia lo mai khan ti khan min su thu mo ka thuam no zong hi a hu ve khi thuam no in thang na tur ka king hle nem thuam no man to takani sin ti in an kuma Emily chuan in thiam lo tak chung hian in ka ti pal liao ani ka lo mummi lo chia ba ka kha kanin hnung chuna ti khan rin herbok sia an tia chulai mi me che pakha chuan in nang chia lo mai ti khan ni chang mo thiam thu sui reng su an lo ti kuma Emily chuan in thiam thu ka soi hle nem ka ti pal ting ka soi mai lom an tia Raven chuan in a thian te bula chuan in he chia lo nu hian in ka thuam no zong min ti che saka ti khan thiam thu te soi nia helai hmuna tang hian min la bo sa ro ti in a thian te chu an hrila chu tia hril nu chuan a thian te chu an ron che chuak nga sanga Emily chuatla tureng chu ron kek thawin asama te chu na ron kek noka mei che pakhat chuan in nang chia lo mai tia ke tluk top chuan tuma chu tiat luk ma tak chuan mi pakhat chuan in Emily chu alo dom wata chu pa chu in nei tu James ngei chu ani Raven chuan in nang chia lo mai khan khati khan in James chu i ko velamo ten om lutuk mai an tia abula thian te po chuan in an thian nu Raven chu a thlawang lo hau ve sapa an nuwa chuan James chu ron tong chuakin he in chunga hian he tiang boina hi thleng su se ti in an soi te a chubi nuwa chuan abula mei che te chu an ming an zota mei che te po chuan phur takin an ming chu an lo hril ve a James an ming an zot ringot po chu an lo lom hle mai ma se James tu soi chuan in an ni chu abara khai hle a helai mun hi boina turani lowa boina siam tu te chu helai tang no chu turani roi chu ngal ru ti in security te ne na chuan thu an pe a security te po chuan in an ni chu an roi chu ngala Emily chuan chu tianga James an thlawangan hau chu lom thu an rila James chuan engdang ma chang lawin abula che hlo pakhat ne na chuan ani hi athum no hi hu vek ani hi hanin thak pui ro ti in thu chu an pe a an nuwa chuan chelo pakhat chuan in tura chuan damdoi chu an tel zewa chu mei che chuan James ne na chuan kapu hei in tur chu ti in tur chu an pe a James po chuan in no chu la in akal son le ngal maya chutia pon lama chuak tur ni om tak chu a una pa benet chuan lo mu in benet chuan James chu apan ngal wata James ne na chuan akal na tur chu an zot ngala James chuan in chung he tiang bet putom hi hreom ka ti pon om thoven lok ka du ni eti in alo chang ve maya benet chuan in animo kanuin he party bo sai ro ti na chan khei riem he nula tam takan rom pung khoma heng jinga idu ber hi thlang turani hei nangma nei tum le imit lak tumin an phut so hi he hun hi ibo pel turani lo kanu du tu sam hi iti puitlin lo lawange ti in an rila James chuan in heng zong singa hianin mel tha ti le ka thinlung han dek zar tu hi ka mulawani ti in ano ken chu an tlak popa pon lampan chuan akal tangala chutia kal hnuwa chuan alu chu hai ta thlat mai pon lampan lo chuan arum lam chu apan tangala a una pa la chuan in avan thok rang ve a tir ngota James chu lu hai takin arum lam chu apan chuta khuma chuan a bok thlopa chuti lai chuan una pa benet chu anu chuan on bi in benet kanuam sam lo riau mai in lama ron ho fate ti in afapa chu aron kowa benet chuan in abula Emily in tur cho lai chu han ko dingin nula ngun tawin longai thate ko una pa James chu ruma tu na meka nang hian lo vocal chi laka ti ni an tia ma se ti in Emily chuan an dila ma se benet chuan in ka soi chu oi mai ro
tura hian alu hai meka zanin chu abula lo omang che ti in poisa chu a hmuwa chon an lek lang vu a Emily po chon poisa du bok si nen poisa chu ala tamaya anuwa chon benet du ang nge chuanin James room a chuan lutin zan khua in a ompuita a atuk jing lo ni a James ril ru chu a boi hle mai abula Evelyn hena chuanin he thil hi tu nge ti tura tir se kanung nge ka unaw pa in tir se an ti a Emily chuanin I unaw pa min tirani ma se thil zong zong kha thei le fe kang che an ti a James chuanin thei ngil turin min ti mo thil poi tak I chunga hian ka ti ni an ti le a Emily chuanin heng zong zong hi poisa ka du wanga ka ti kher chu ni lo nia in hena hian poisa ka phut mi lo nia an ti a chutia ti la chuan James chu engma soi lo chuanin a tho hok rengota Emily chu ron tong chu le in dot ta soi mi lo ilaka hian poisa pakhat ma ka phut lo nia a ti le a ma se chuti la chuan James chuanin akuta chuan thi chu ron pe im ilaka hian thil poi tak ka ti ni he thi hi kol thareng la he thi hi kan chung ko thi liao liawani a poisa imamo chuanin kanrom pe zelang che ti in an thrila Emily chuanin poisa dang ka be sei to mi lawania an tia ma se James chuanin engma seilo chuan a chua san tak ngala hun aliam zela Emily po chu school a chuan kal thinin ni kha chu anu le patinen a school kal don chuan an in tok ta hlawa anu le pate chuan school fee tlak to lo te chu an non zota Emily po chuan atlak to thu chu alo hril maya ma sen ni chuan makan ti hle mai engting school fee zong zong itlak thei jok I inzura ni lo mo ti in an han pua Emily ril ru chu an na hle mai nang ni hian poisa min pe ngai lowa ka in hlo ngai lom an tia anu chuanin ken hne na tang hian engma dang be sei suang che tun thleng hi nang kan en kol to chia school kal ngai to lo kan ti pon school kalitum thala I in chom chu ngai ve lom an tia Emily chuan ni e kanu ka in chom ang ka tia hei tu na po ka in chom reng ani an tia chuti la chuanin alwak chu aron chuak ta phuta anu chuan he I rai no wani chiang mai tu fa ngai pai ti khanin kan mulavini oma na vilo pai ne mo an tia apa po chuan alo ti ni ve ngala Emily chuan ka rai lo chu ka hrelo an tia ma se chuti la chuan apta chuan arom beng her soka I zak chai lom ni khati khan nga tinge min tong khum vela ipa ka ni hi hriem tuna I rai ni vai chuan mo a poi viawang saira san an nei du lo che chuan kan cheve ka ne mai an tia Emily chuanin kha putar ten om sairas ne na khan mir hral tum zia su ani kha ka nei hau lawang le ani nen in nei rol po kan ni lo an tia anu chuanin I zak chei lom ni kan ho sakna turania chu wang chuan I nei turani rengot a huna thleng tre to nia an tia anuwa chuan an kal san ta Emily ril ru chu anati a hriat le mai hun aliam zela Emily po chu lo rai ngein a dur po a pualian le a damdoi ina chuan in entir thinin ni khat in entir lai chuanin damdoi man chu pek an tuma ma se ngak tu nu chuanin kapi ka ta hin poisa reng om lo nia an tia Emily chuan makati hle a engtin moi soi ka kat nge ni sia tu manan la buk si lo ngati nge o han en le chin te ti in en tu chuan an tilia chu nu chuan an en thalia om lo ka ti tak tak heya mi lo nia an tia Emily chuanin amak hle mai kanu ten ka account na tangin poisa la chu le to aniang apoi ka tilutuk ti chuan damdoi ka le theinang an tia a ngak tu nu po chuanin ni e aman pe lo chuanin alak theilo ani an tia a sei tur hrelo chu Emily chu ading ngoi renga chuti lai chuan an hnunga mi te chuanin iwan rei em ve mole enge omzia engti fakowa tamnge mi ilele ti im Emily chu aron an kuma midang po chuan chutiang bok chuan Emily chu man mo tur chuan an lo tur ve seka chutian ti ta ka chuan a in thlashung chu Emily chu akal son ta ngala trap trau chung chuan anu chu hande in anu le pa chu poisa khelna hmuna chuanin an lo om chu lo ni in apa chu phone tlang theilawa anhuwa chuan anu chu han phone le in anu chuan phone chu alo la ve maya Emily chuan kanu voina kain entira damdoi le ka tuma ma se ka account na poisa lo reng ani kain hlona zong school fee ka man bak chu ka account na ka dal vek sia nang ni chu hi ka poisa la chuk thei tu te in ni in la chuka mi ti in anu chu anzota anu chuanin lo ngoi lukte tuna ipa hian poisa khel meka
tu na in khelna chak chuanin poisa chu yakau na karon dale mai don alom lo beng chang su lo man mo lo la ipa kan ti boyange antia Emily chuanin kanu in lak chu don te chuan min hril tur alom ka in enkol na tan tikhan ka khol ve tok tok ania antia chuti la chuan apa chu anin khela chuan achak lo chia thinrim takian annu phone chu an chu sak ngala israel tu na iron beng chengwang khan mo ka ngai tu na ka mang theilewa ka in khelna hian ka chak lawani nangma wang vekani ti in aron mo bua anu chon phone chu lo lal in ipa tu sei khe shrem in khelna chuanin ngai tu angun ngai sin ti in phone chu ada deya anu nen anin biak zo chuanin Emily pum chu aron na tawaka poisa nei bok lo nen a thi chu an khoi wangwanga Jameson 3 apek laya athu sei poisa nei lo chuan an pek tur thua soi kha a hre chuaka chuti la chuan pum na chu lo zualin chulaya chuanin ni kho hrelawin a let ta topa abul velami te chuan mu in Emily chu damdo ina chuan an da luta nurse pakhat chu Dr. Bennett bula chuan lo kalim sar me che pakhat raipur si tu ma chungte nei lo chu slai son en kol ngai na oma ti in aron thrila Bennett chuanin avan makve chungte nei lo tak tak mo antia nurse chuanin o anei ka hrelawani ama chu ni kho hrelawina omma se tu na chuan aron harto a raipur lian to veu le ngala na wanei trep to ni ma se thi mak deuh mai orani antia Bennett chuan ani tak chu akhongai thlak hle mai taka antia chuti la chuanin norlir chuanin Emily chu aron nora a thi or chu awa muchat mai chu thi chu a una pa James thi nge yani ti chu aring hlelta haulawa ngoi ringin Emily chu a thlir vong vong rengota anhuwa chon nasne na chuanin khanu kha chungte nei lo pone se thadewin lo enkol photang chu kepo anhe na karong kal thuai donani ti in an hrila anhuwa chon Bennett chuan a una pa chu phone in manzana iria pui meiche kha arai ti hrem an ti rengota James chuanin engtin ani khanu kha rai mo atia auna pa Bennett chuanin o tuna hian kan damdo ina a omme kani tu ma chungte nei lawa chu wang chuan nang hian ngai ven ngai ni I thi ngei kha ani hian aura nang ma pek ngei ni ka ring bok antia chuti lai chuan anu chuanin an una in bia chu lo hre in engtin ani boya tuna hian in fa nei don mo kha mei chia kha arai mo alo ti ve chungchunga James chuanin kanu lo ngoi lokte ka una pa hi kan belok ange antia auna pa hena chuan a DNA kha test phot ula ka fa nge ni chun karong kalang antia anu chuanin I fa nge chu niang manzana iri apuyelom ke hian ka hravekani antia phone an dan hu chuan James chuanin kanu nang ni ruwa man na vekani mo khanu kha ka du reng wanga mut pui kani hleinem antia anu chuanin ngai thate ani chuan I kalsan chuanin ifanu charlot chunga hetiang hitling sei du don bikem ni nang hianin ani chu iwangai ven ngei turani ti in afapa chu an thrila James chuanin ani chuan le ti in athut maratang chuan thowin damdo in lam chu apan ta ngala damdo in chunga chuan doctor chuanin Emily hena chuanin tuna chuanin kan check vek to chia note ipum chunga mi po a thavek ania ma se I in enkol uluka ngai ni kha I le in iti thata ngaya tin itaksa po atok chuwai soi ngai ni ati in alo hrila chuti lai chuan anu le pa te chu room chunga chuan anon lut ve meka apa chuan ron an khumhal borborin nang hi helai hmuna hian damdo in chunga ilut mo I in enkol na tur poisa kan nei reng hleinem helai hi ni om theilawani ina ron hongla tok kan bula po om du hleilo antia anu po chuan adik chiani doctor in enkol na tur poisa nei lo hrim he nu hian ti in doctor hena chuan an lo sia chuti la chuan apa chuan in Emily chu kai tho ngal mai chu antuma Emily chu alo trang ve na samai doctor po chu ron in rolin kapu in fanu nei chuan thil pakhat ka hrilang chu in fanu hi engama chen chu in enkol anga yani achan chu mo ataksa chak lo lu tuka chu wang chuan damdo ina hian omtir mai ro chuti ni lo chuan note po thadewina nei theilo palang antia apa chuanin note hi nei turing kan ti reng hleinem note hi chiat dei ma se kan poi ti lo hrim in enkol na tur poisa kan nei lo ni lokolo ti in afanu chu kai tho chu an tum le a chuti la chuan anu po chuanin adik chiani poisa kan nei lo in enkol na tur kan nei lo chuanin note po kan nei theilo ni mailom chiat dei ma se poi lo ni
Seirasan he thil hi asha tura ni lo shrim irai ti hriat vai chon kanta na poi viawang antia Emily chuan kanu thil hriat thiam tum teu nangni hian ke hi engatan ma min ti lo hlalatan chi min ti ni Seirasa ka nei mi lawang atia apa chon iwa han zak thei lo ta ke o enga nge mu i nei lawang kan thu vekini antia Emily chuanin min khoi su ka ti chu hriem dam do ina hian ka om du ni kain en kol na tu chu ka nei thei emang he thi nei tu hian mirom pe don ani ti in a thi chu an khoya ma se pa chon thi chu alo lak sak wata he thi nei tu hi a engma he thi nei tu hian aron pe hau lawang che ti in thi chu a pai sak da ya chu ti lai chuanin anu chuanin an pa chu lo fui por thiam ve le a pa kum so mani train kan en kola tu na min za na reng ani lo ania kan thu po oi du to lo ani kha an ti a chu ti lai chuan doctor chuan an fanu chu ain en kol that lo chuan anun na tan po apoi thei tur thu alo hril ve me ka apa chuanin anun na tan apoyang mo kha le chen kha doctor ne na dam do ina kal lawin adam to lom tiro nui an ti a anu po chuan adik chia kan ina ron hong turani min tan bo san rei to lutuk alo ti ve a apa chuan inu sei chi hriem kan ina hong local ro ti in an thril le a Emily chuanim kapa kanu khongai takin min tulisu dam do ina hian ka omalangai ni keile kanau te tan hian kan omangai an ti a ma se pa chon Emily chu adu lo chung chu pom tho chu an tuma khumatang chuan han pom tha in Emily chu chuata chuan an let topa apa chon kai lui chu tumin doctor chu anu chuan alo dang ve tranga chu ti lai chuan mi pakhat hianin apa chu aron tlo thu throi mai chu pa chu James nge yani James chuanin mi du lo chung khatikanan tingai hleinem alti faka an huwa chon Emily chu han pomin Emily tha em ka fa po thang tiro tuna chon tu manan tina to lawang che he thil hi kalo hre har dewani tu huwa chuanin tu main nang hi anti na che ka phal to ngai lawang antia chuti la chon apa chu James ga te chuanin an lo won bet renga chuti chung chuan on tong chuakim nang khatunge moi ni le khanu kha ka fanu nia ka du danin ka om tir theni ti in aron vau ve khura chuti lai chuanin doctor banet po chu an bula chu non thleng ve to im doctor chuanin anni kha hroi chok ro ti in anu le pa chu hroi chok tur chuan thu an pe a anu po chu alo tang ve na samai khanu kha kan fanu nia min lak sak thei lawang kan thu om tur ani enga tinge kan chung ko inkara nangni kha in ron in rol ve ringot ni in zak chei lom ni ti in aron ang ve phera ma se ga tho chuanin an nuk chuak ta daya an huwa chuanin Emily chuan James ni na chuanin a hun taka iron thleng lawani ifa hi thattakin ka hrin sak thei lawang chati ka hlau hle mai tuna chuanin ibula ko om to ka thla muang ta ifa ka hrin sak nuwa che chuanin ke chuan ka kal sanang che antia chuti la chung kong kharbula tang chuan anu chuanin Emily chu alaron aulom loma Emily khang ho khat enga tan man ti lo che local ro ka ti chu hriem kan he na ron ho nga ro antia Emily chuan James ni na chuan ifa hi thariat lai ani to ni ti in antrila James chuan u naupa benet ni na chuanin ka u in dam do ina hian a tha thei ang bera in en kolangai ni antia benet po chuanin u naupa adik chia kan en kol phot chu ngai ni hi antia an huwa chuanin James chuan Emily chu pomin dam do in chunga chuan apom kwal lopa na se chu han kovin room thabera kan turani ti in na se chu an ngena chuti la chon na se doctor te po chuan anom boi pui wata an huwa chuan room a chuanin Emily chu amurana James chuan Emily chu thu chilin akut chu awon rana doctor chuan ka soi tong khan no te chu thaveka ma se nang ma hi thalawni achan chu eile in e thatanga ya kan en kol deuh lek che ingai ni antia na spot chuanin ke po kha kalo ngai dan che nia amma ka mu po khanin atak sai chaklo mel ka ti ema doctor in tikhan ron proof che ni kha tuna chuanin edam do ina hian no te thade we nei don ni o ti in an lo hril ve a chumi nu chuan doctor le na su an kal chuk ta ngala James Emily chu ti in Emily chuan James ne na chuanin heng song hi poisa ka du wanga ni me lo ni o ti in tho chu an tuma James chuanin mutura han ti in Emily chuan khamizana thil thleng kha keima du wanga ni lo nia I u na pa min tir wanga nia antia James po chuanin ka hrialom ha dam dewin om phot mai te ti in an hrila hun liam zela
ka ni zet dam to ina Emily om nu chuan Emily po dam to in tang chuan a chuak ta a dam to ina tanga an chuan ni chuan James ne chuan in anin kong khara chuan anin kai lu ral rala chu tin lai vela chuan in chia hlo tam taki lo omin James e Emily chu an lo lom ti hria takhian an hmel mu po a lo nuam hle mai in chung mun lai taka chuan in James na nu chu a lo ding wanga ka fa te u tu na chuan in ron hong ta mo kalau lo ma chu ti in mel lim takhianin Emily chu alo bia Emily po chuan nu ma ti ve hle a in chunga chuan chia hlo te chuan in puiting thuam hno le no pang thuam hno te chu arong keng kol hloma anu chuan hlim takin Emily heng hi itan ve kan hi no te tan le itan ani hi tuna chuan in tupa emo tu nu mo kan ei to dona he in chunga kan chung ko in to don ni chu ka tu nu le ka tupa chu a tu jok zo po ni sela ka duat le ang Emily ichunga hin kalom hle mai antia Emily chu in ngai tu wangin alim ti a hriat hle a chu ti lai chuan nu chuan in Emily ka soi chu hriem antia Emily chuan in he thil hi tun hun hi ka ton ngai ka ring lawani keipo kalom lutuke antia anu po chuan in ente Emily song lai thum hno jong song so itan le no te ta na ka ti ni so antia Emily chuan awan tam em ve atia anu chuan atam hleinem adang po kan lei don ya tuna chon no te em puila nei lawa enei main kan lo in bua sai lok mai mai nia enei huna phe chon mo atam mutang chon mo ente Emily ngun devin lo ngai thate kamo nu chu lani chia lo mala kamo nu tluka nang hi ka ngai mak to chenia ani lom ni James ti in afapa chu an ena James po chu alo nui ve suka atu ka chon do kan chu an kil bial traya chu ti lai chon a bulvela te chon chia hlo te chu an lo ve nol bok anu chon Emily chu in ankle thatur chuan a lo fui ve meka chu ti lai chon Emily fo chu la in anu chuan changro in thlashung ma ta che ti in a lo hril ve a Emily chon phone chu han la in a thian nu chon Emily hne chuan in an school a party om dona an ho tu ten kal ngei turan ti thu chu a ron thrila Emily po chon ani mo ani chung ka chung te lo ron don ye ti in phone chu ada a chung ta chu a hril ngala an huwa chuan Emily chu school a kal tur chuan nal deuh hian a kal zan zana che hlo pakha chuan in kapu in ibun tur phekhok a lei sak chia he hi ibuna ngai ni an tia Emily po chuan lom takin phekhok chu abuna a chuak tak ngala school a chuan a thian nu nen chuan an hlim dun hle a chu ti lai chuan a thian dang te chuan in an lo mel sak lama so aron rai pur to ul mai putar fa ba kan inang putar hausa ba ka ngai zong te lo mai ni son mo ti im an lo soi sap loma chu ti a thian ten an rela chu an hre phawek sia a thian nu chuan lo thin rim puin eng moi soi ani hian putar hausa ngai zong lo hrim khatika lo soi ringa chu eng mai hra cheng lo an tia an thian nu pakha chuan in I lo tran ve khang lang ani mo ani chuan Emily ifane ni chu han soi la putar nge tunge ni ti in an zota Emily thin rim lu tuk chu han ding do kan chu a beng thota James som hing chu han soi chu mai chu an tuma ma se tha ti lovin nang ni hian ka fanei na chu ir hriat khera ngai love an tia an thian nu pakha chonin kha I soi ngam lo top kha in thin rim vela soi ta che an tia a thian nu chon a thlawang chu lo haule in nang ni hian eng kim hi ir hriat ve ka ngai love in hriat ngai se chon mo a soi vek tong an tia Emily po chu in ngai tu wangin James am hing chu soilan chu tha ti lowa ngoi reng chuanin ading tarenga ma se me chedang chuanin an la aw nom la hle mai kha ngoi rengin ding ta kha eng ma sei tur se lo ni kha ifanei na pa pon ngai sak lo ni mo an tia Emily chuan nuam lo ti in a thian nu hne na chuan pona chuk te yang an tia an pani chuan an in zui chuk ta chu ti lai chuan July omvel an thian te chuanin an lo nui so na samai kha apa ming a fanei na pa ming po soi ngam lawa a soi du lo vela pa ber po nei lo niang pu ber tur po hre lo ni chu ti in an zui tham hloma Emily po chuan chu tiang e ma thian ten a han hmuhsit chu hre om ati hle mai a ril run na lutuk chu a trap pura a thian te la chuanin I fanei na pa po isoi ngam lo nia an la te zui chu ti la chuanin a ma zon taka chuan motor hi a ron ding chata chu motor tang chuan James ngei chu ron chuakin ni hliap chu a ron khum chuaka chu ti lai chuan James an hmu chu makan ti hlom hle mai James chuan Emily chu ron zonin Emily chuan hei thleng nang hian mi ron zui ka ring hleinem ka chunga hi ni van thatak em
อันนี้มินหนุ่ยโซนะคะกตัวเททอดแล้ววันนี้อันเดียเจมส์ชวนนินกำลังตีอินเองมาดังสวยเหลวชวนอากาลปุยแต่เดียจุดเตียนกันหูชวนมุสิตูแต่ชวนนินมากันติเลียอันจ่าเจลาแต่ชวนฟอนแต่จูขอินอันเทรนแต่ชวนนินข้างขานี่กระริงเหลวสินเลยเงี้ยมันเจนี่ตีอินมักตีเมลเตอเฮียนินอันฟอนจูอันเอ็นลมาเจมส์เนี่ยเอมิลี่หัวตาปอกค่ะเจมส์ชวนนินเอมิลี่จูอินชูงาชวนอปมลูตาเจมส์ชวนเอมิลี่เนี่ยนะชวนคงที่กับเปียกจะเคยด่าได้ยาตีอินอันโจตาเอมิลี่ชวนนินดำโตอินอาคารกับไปอินมินไปสักได้นี่ตีอินเทียมเลวตักเขียนอันสิละเจมส์ชวนนินอันนี้ตักจูตีไปอินไอเปจูอันเจนรักที่จูหันละชัวกินอากุตาชวนอันเปียตุนหัวชวนนี่ตีโบตโลฟรามกับเบเซียอันเตียเอมิลี่พอชวนกลอมเมตีไปอินอัมปันหิชวนอันอินกัวฟังเอมิลี่ชวนนินอาทิลอาหุ่นตนจูมักอติเลไม่เจมส์ชวนนินอามังไอเวตักนี่ชวนอาริงรุมมาเสียจูอาริงงำบกสีเลวหุ่นเลี้ยมเจล่ะนี่ขัดจูเจมส์เนี่ยชวนปาร์ตี้อันไหนโตนะเชียร์โหลแต่ชวนทุ่มน้ำมวยตักแต่จูเก่งคอมินอันตีลุมาเฮงฮิกันปูอินอาดูเบอร์ตานาเลยสักนี่อะอามวยนี่โอตีอินอันสวยซับลุมาเอมิลี่ชวนจูเลวมูอินจุดตีนี่ชวนเจมส์ชวนนินมังไอดังในนี่โดนเชียงจูเกมินเป็นเมียสีเลวะเกฮิเองตานมากันนี่เลวนี่มาเสียฟ้ากับไปสักตะละลมตีอินปอนาชวนอาชวกนักจุดตีไล่ชวนนินเจมส์อูนาป่าเบเนจเลวมูอินงัดติงหิไลมันได้ได้อินช่วงเราไม่ตูร์ข้าอีไรปอเลียนตัวบุกเสียปอนาอีหาตูรนี่เลวอันตีอะจุดตีไล่ชวนอาฟอนจูรีอินอากาศสันเละตั้มไม่อะอินช่วงอาจวนเอมิลี่จูลุดเลยอินจุดตีไล่ชวนอินช่วงอาจวนมินเลวตั้มตัวจุไลโลตะจูอาเทียนเพียงเทียนเทงขัดโตตะจูอันโลนี้อะไม่จะประคัดชวนิมเอ็นเตเอมิลี่เฮเกนี่จูปาร์ตี้ตูริมินโซมากันองกาลนี่ฮีกับบุลไม่ฮีกับเบียลปานี่ฮีเองเฮอันนี้ตีอินอันโซตาเอมิลี่จวนอินเมดูนคบไม่อินเชลดูนเล่ไม่ตีอินอันฟักกะจุดตาอาเทียนูจวนินตูน่าจวนอินตูร์กันมามัวไม่รำเป็ดเฮงเอ็มตีอินเชียโลเอมตีจวนเอมิลี่จูอันตีระเอมิลี่จูอินไงตัวฟังอะจุดเตียงเข้าปะเมื่อเชียร์เทงขัดเตปอนอันมุจิจูเรลรูนะเล่ไหมอันหัวจนอินตัวจูอันมาจนจวนหันจอยน์ข้าเลยอินรู้เลยตัวน่าเฮียนอินเชียร์โลกันนี่มีอะไรวะเนี่ยเฮ้ยบ้าแค่จูมินเตียเทต่อระวังอันเตียจูไม่เชียจวนอินเอ็งที่ไหนเตียอันเตียเอมิลี่จวนเฮ้ยน่าเฮียนเชียร์โลกันนี่ละวะเนี่ยอันเตียจูนู่จวนอินเชียร์โลอินทีน่าลมการเชฟก็ลมสกูลฟีเตปอเฮลายอินโลน่าตังอินตัวทีนั่นนี่ค่ะที่ที่กันเชลเอาไม่เตียกันเชฟก็ลมอันเตียเอมิลี่ถิ่นริมลุตุกจวนจูนูจูเบนอันตุมาเสียเบียลปาจวนเหลาดังอินอันน้ำตุตัดได้ยะจุดเตียตุกนัลมาจวนอินอาทิอร์จูไลเวลมีเตจวนอันหัวเจมส์เตจูมกดทีตีจูอันเฟรกบ็อกซี่มีปาจวนอินทีเตอร์เวลอันชุมกดทีเตอร์เวลเนียอันเตียอาทินูลำจูหันหอยน์เฮ้ยเจมส์เบียลนูนี่เหลาโมตีอินอันโซตาจูไลเวลมีเตจวนเบียลนูนี่เตวเหลาไหมอันนี้ข้าน่ารู้กันยังเฮ้ยนะหาทกันยังปูที่รู้นี่ไม่ล้อมตีอินอันเราสวยซับละมามีดังปอจวนินจูทูจูอันเราจบเวนัสมัยอันนี้เจมส์เบียลนู่นนี่เทเราชิมังอันนี้ยังเชียร์โลเตอิงตานเงตียังอันอินทกโลมันนี่ตีอินอันเราสิละมาจูป้าปอจวนินอันทุสวยจูอันเราเอ็นหูละมาจุไลไม่เชื่อส่งแต่จวนินเอมิลี่จูเจมส์แต่ชูงก็ที่รู้ว่าจวนอันปูเฟกะไม่จะประคัดเพจจวนินนังให้กันสกุลที่ระบบถิ่นกันตีพวกว่านังมารุกเวกันยังตีอินเอมิลี่จูรุกรัวจวนนับปูนัสเลไหมเอมิลี่จูถิ่นริมเหลียเฮที่ฮิการูกันนี่ละวันนี้เจมส์มินเป๊กเงยนี่ฮิดอดก็สวยมีแล้วอันตีอะจูทูไม่จะประคัดินอังเสียจูอันนุยจะเลไหมเอ็งตินไหนตีอะเจมส์นับเป๊กใช่ไหมอันนี้เลยเจมส์สุกันโซตังโอเจมส์นับเป๊กจะกระดิ่งเข้าแล้วอันตีอะไม่ป่าปอจวนินเจมส์เบียลนูตานจวนินนังฮิเตมาอัมมานี่ตีอินอาเราตรงเอล่ะเอมิลี่จวนินโอ้อินดูเลจอดเวกเราอามามินเป๊กเงยนี่ตีอินอาเทียนทูจูอาศัยเวนัสมัยไม่จะประคัดจูรงกัลนาอินอาเป๊กเจนี่กระริงเฮาเรานี่คอยอิรูกันนี่ค่ะตีอินทรีจูอันคอยทรีจูอาปอจะสักมักไหมเอมิลี่จุดบิงคอยแรงสุดตีไปอินอานัมเวโดระจุดที่ไล่จนกองขาดไปจูรอนห้องอินเจมส์จูอารอนลุดจานซานะจุดที่เราหมุจูเอมิลี่บุลาจวนอารอนทลานวัตตา
Emily bula chuan ron thlengin Emily chu aron tung tho ngal wata chung lai mi te chuan James chu an lo la hra chiang ho lo heu ruk krat ti khani ron tana ni mo ti in an lo tong el khum vela James chuanin ani hian ruka ru mo enge ruk chu han sei teu an ti a chu mei chia chuanin ani hian James la chung ko thi arwani an ti a James chu ron tong chokin ani mo ani le chu enting eng thria thei aruk le ruk lo chu enting eng thria thei ti in an ni chu an zota chung lai mi te chuan ani hian James te chung ko thi ngei chu a oralom ani chu chia lo mai lo mani ti in an lo soya James chuanin ani mo ani le James chu khonge omin hrem ti in an zot le a chulai mi pa chun ka hrebik lo ani chu lo lakal lo aniang a lo la lut lo aniang an ti a abula thenu po chuanin ani kha James ani kha a lo ti su a James chuan an ni ngai sak lo chuan Emily hne na chuan Emily vena hian mi khol poi mo deuh kan nei dona nal devin nang poi lo in chei don nia ka wa muak lo kang o ti in Emily chu a san ta nga la James kal nu chuan chia hlo nu chuan in Emily hne na chuan kapi kapu khanin kormoi deuh mai a lei sak che chu lo haturin a du che ni tana hun rep to a in chei ngai to nia an ti a Emily po chuan ole ka han in thla kang e ti in ani chu akal san ta nga la Stepa chung kal chho ngalin an le hoi chu kong khara tang chuanin James le mei che pakhat ronin kailu zan hi a muwa a hnuwa chuan in ngei mel takin anin ko aduna chu thilan mu chu Emily ngai tu na chu a thui hle mai hei nge hi ni mo James bial nu chu a fa hi ring vatila hei in hi ka tan chuan chu san watanga ye ni hi James nun ka ti tot hle mai an ti a room lam chu a pan ta nga la ruma ma chuwa omlai chuan James chu aron lut zana a hnunga chuan chhe hlo chu rong kalbukim James chuanin Emily thum no ka lei sak che hei nge hi weina chuan hala ka du ni ti in Emily hne na chuan an hrila chumi hnu chuanin a chua son le tamaya Emily po chuan chu thom hno chu an en chinga makpo ti hle mai a hnuwa chuan in chungal tang chuan Emily chu aron chuk zana Stepa ron chuk chu James po chuan alo en du hle mai James bula chuanin meiche pakhat chu lo omin an kor hak chu a in ang che le ngal James chuan Emily chu alo ni varvara abula meiche po chuanin Emily chu ngun takhian alo ena Emily po chuan nuam lo wati jok hle mai an kor hak in ang che bok nen James bula chuan James khan in thak nge kan thom hoin ang che bok sia kata na num lo wania an tia ma se James chuan angai lo kha in me lo tuk khami ha kha ka du ni an tia chuti lai chuan meiche pakhat chuan chalot hne na chuan I kor ang che te havel nia ti in alo fi pora chu nuan lo tile zualim Emily chuanim kati palutuk kan kora lo in ang che ni ka han thak le watange ti in ngai dam chu an dila chuti lai chuan chalot chuanin alo hmuhsit tu Nula chu I jak chei lom ni he kor hi ki ma nge hin ka than sakani hi ti paim a beng thlesoka Emily in chi dana hian nangni lo sei tur pakhat ma lo kha kor a hak lai kha keima than sak nge ni kha an tia chuti lai chuanin James una pa benet chu an bula chu nong kalin James ne na chuanin mi khol dang lo kalania an bedu che ti in an hrila James po chuan kawangai ven lo ko nge ti pa in akal san ta nga la chalo chuanin Emily ne na chuan inal hle mai an tia Emily in tla thung lu tuk chuanin inal fe zo kani ke ain kha kor kha in me fe zo kani ti in an faka chalo chuanin in me dei zo kolom ke hianin in me karinga chu wang chuanin James ne na le sak tu cheng ka ti ni kha inal lu tukania an tia Emily chuan ani mo James ne na le tu ren ti mo ani chuan James ne hian enge in kara oma enge in lai chin na an tia chalo chuanin James mo ka una pa ni hi ithi ka ni mo an tia chu vele chuan Emily chu anui vak vaka he in ngai zong mo ka ti char lom ti in an suya an huwa chuan James chuanin Emily hne na chuan Emily nang nei hen ti tu kan nei ni ikal cholok teng ti in stepa chuan an in ji chawa chutia an in ji chho chu midang po chuan an lo en thupa Emily ma chuan James chu han thing thi in zung bun an phora Emily kan pui hola tan ka som du che ni an tia Emily chu a hlim le mai chu bi nu chuan zung bun chu an bun tir ta a chutatang chuan Emily chuan James chu ai ti nei tu ve to hle a ni khat chu Emily chuan James chu office awat lo a tiffin pek chu atuma
chia lo ne na chuan a chu lok tur thu chu a hril nga la chu ti la chuan James office a chuan a secretary chuan a lo thut nei hle a ma se James chuan enga tan ma chuan a ngai lem lewa a secretary Isabella la chuan in James chu a nei deuh le ngal pen te chu han ti taluin a ke bula a pen ti tlak chu charan tum nai tak chuan in office kong khar chu a ran hong chia office kong khara chuan Emily chu a ran luk ta zan zana a ron nui lut var mai ma se thil mu wang chuan a ding chiang hle a tiffin ken lai po chu a thlau ngal thuaya James le Isabella po chu an ron hoi rol thot mai James chuan Emily ti in Emily chu a ron ko ngal wata Emily chu trap treu chu chuan in atlan chu wata James po chuan Emily chu zui ngal watin Emily po na chu abula chuan a vakal wata Emily chu ni khosholuin alo ngal man mo takin damdoi in lama chuanin a kalpui ngal wata anga eventi chu a hriat hle mai nasne na chuanin a chantin chu a zot ranga po na chuan alo ngak reng bok a hnu fe a chuanin abula chuanin melnas pakhat chu lo kalin Emily chuan fanu nei thu le a fanu po that thu le Emily po that thu chu a hrila a hnu dewa chuan James chuanin Emily room kum kha chu hongin Emily bula chuan a vakal wata Emily ku chu hanwonin tuna chuanin kafa min rin sak to boka ichunga kalom hle mai ti in lom thu an thrila Emily chuan ni e tuna chuanin ifanu ngai ka rin sak to che ka kalsan thei to che ni an ti a James chuanin engtin moi soi ke chun ka kalsan don lo reng reng che an ti a Emily chuan tuna chuan he thi po hi kamamo to lo ani in tan hian ke hi tangkai na pakhat makani to lo ti in a thi pek chu pek let chu an tuma ma se James chuan alo du haulo a ko chu han buanin Emily he thi hi min pek let tum to suang che I kol reng turani ke hian ka pe chia ita turani e an ti a anu ka ni lai liam le ta ni kha chu James le a una nu chalo chu in bia in James chuanin Emily hi kalaka le kan chung kulaka hian ain thlashung ema chu wangin atan hian in le sakila chumi hmuna chon omse ka du ni ti in a una nu ne na chon an suya ma se a una nu chalot ngai dan chu ni lo hle mai eng tin ai tia fanu rin sak chia nangpon nu pui ta ni soma enga nge ani chu a in danang chu tiang turani lo reng reng ani ti hau suang che chu ti chon ke hi I una nu ka ni lawang an ti a chu ti ai ni belai chu Emily chuanin api dewa tang chon alo mu ve renga ain thlashung hle a in thlashung tak chuan pon lam chu apan nak taka chu te pon a kal lai chuanin apa chuan aron mu a apa chuan ngai dam dilim Emily ichunga khan thil dik lo tak kan ti ni khongai takin min ngai dam ro inu po in chir hle a tuna phe chuan a dam lawani thi ngamin a dam lawa chu wang chuan inu thi ma hian ron mu la ka du ni voi tam tak iming lam hianin atong vain atong chok thina sin inu chuanin angai tak zat zat cheni anti a Emily chuanin lo oim lo ko kalela ti in akal tamaya apa chuan ti fu chu ain ti mel hle a afanu chu abum chok thei don nge in ai ngai ni in pakhata chuan in zilu tunin apa chuan ma roya anunga chuan Emily chu man mo takena kalve bok ma se chunga thil mo wang chuan in chuale ngal mai chu atuma apa te chuan an bumani ti chu a ra chuak ta ma se ga chuan Emily chu an lo dang ngal vata apa chuan a sama chuan han ke kim khoya ma nang hi kal to don lo hrim tuna chuan nulai ni le to kan bulaka I pasal tur saira su om rengkha antia Emily ril ru chu an hle mai anu chuan Emily chu alo en thadu lo vela atluk na tang chuan Emily chu ron tho chuka pon lam chu pan le an tuma ma se ga chuan in an lo dang le tlat gat pan hi chuan Emily chu aron pai leng le dora Emily chuan in apa hne na chuan eng wang ni nge heti hian min bum chuale a nang ni hian engata ma min ngai lo ni lom ni helai hmuna min shalin tum le simo antia apa chuan in kanta ni tang kai ve theina ni miawalom kan poisa mu na tur chu nang mai hi ni chu wang chuan kan thu hi oi tur ni ringot ti in an beng le thuaya saira chuan in asama chu ron kek dak orin nang hian vui tam tak min tlan chet sanamo inu le pa hian in ka poisa tam tak an basin chu wang chuan mo nang hi chung aya chuan ka nei thei che ni hi hriam ti in asam te chu an chul kol vela Emily chuanin nang butar kha ka pasal ni hau lawang ti in an khuma apa chu han enin kapa hetiang putar hi min nei tirin tumamo enge omziani
putar hi pasal tan ka nei don lo hrim an ti le apa chuan izak chei lom ni I ma kho kan ngai wang ani hi ti in ben chu an tuma ma se anu chun lo dangin ke man kan hrilange I mo Emily mun dewin lum ngai thate nang hi kan en kol na sa je che ke hriem an tia Emily chun ka hrialom ma se mo kanu nang ni chuan kanu le ka pa sum zong nang ni hian in lavek ani an tia chu vele chuan an ni chuan in engma se lo chuan kal son chu an tuma seira sun ani chu lo dangin thuthenga chuan an pai thut thuaya chuta sul lui chu atum tanta Emily chu atang ve na sa hlea seira sport chuan Emily chu ne ngei chu atum ve tlat a thei to patang ani wangin adu ang chuan a khoi mai thei bik leba chuti lai chuan kong khar chu ro in hongin James ya ho te chu kong khara chuan an ron ding thapa a ho te chuan in Emily le seira su anwa pot then ngal wata James chu Emily bula chuan kalin Emily chuan alo ko thlop mai James chuan in ka ven him na hnuai hian I om renga ngai ni hi chuti lo chu min an tin na mayang che ati sapa seira chuan ka ina hian min ron kal chilamo kan pu te kan phone ange an tia James chuan alam chu hoin han phone te che engtin nge ke ni chu min ti thei te rengang phone ngal ro ti in seira chu an hrila seira chuan phone chu la in an ringa ma se chu tia ring vele chuan James phone chu aron ral ra seira chuan makati hle mai nang hi mo ati huwa chuti lai chuan James chuan an ni hian ro rel na ti kan hmuturani ati sapa Emily chu James chuan han ko in tuna chuan in I him to e lokoro chukang ti in a chu apui ta nga la in an thlen hnu chuan James chuan Emily hne chuan in an ti nat man le ti nat man lo te chu an zota Emily chuan a hun takai ron thlengani engtin ma min tin na man lawe nang hi kata ni van hlu tak em ti in lom thu chu an hrila James chuan in tuna tang chuan in ka soi tong khan ka ven reng che ngai ni hi an tia an pahnian ti dun mol lai chuan in Charlotte chuan Isabella chu asama chuan arong kek luk noka Isabella hne na chuan in nang hian in kamo nu tur chu ril ro na takin lo siama mo izak chei lom ni nang hi ka una pa James en enga tan ma ti to lo che ngai dam dil nga ro Emily hne na hian an tia Isabella chu hre chu a hre hle mai James chuan in Isabella chu alo ena ka unaw nu soyang hian ngai dam dil ro enga tan ma nang chu ka ti to lo che atia Emily chu alom mel le a chuta Isabella chuan in a soyang khanin ka chunga engma rel ru po to lo ni ka ti pal tak je tani eti in ngai dam chu an dela chumi hnu chuan in Charlotte chuan in a hruai sang le tak nga la an kal hnu chuan Emily chuan James ne na chuan in fa ka nei to boka ka school kal hi lak lo ema kal zo lo ka van du em kal chun zum ka cha ka ni ti in an suya James bo chuan ani mo idu thu sa mang ngei chuan school chu ikal ngei don ti in an hrila Emily lom nu tuk chuan in James chu a kwa ngal thlopa atu kalonia an ro man angei chuan Emily chu school kal tur chuan a in siama a hlim hle mai James chuan in kong khar bula chuan lo ngak rana lokor le kalang le ti in an in kai chuka school ban thlen chuan James chuan in tlai karon lam le don chinia ti in an pan hi chuan an in kwa lim takin Emily po chu school lam chu apan ta nga la tlai lo nia tlai ban chan school ko ta chuan in Emily chu anu le patin en chuan an in tok le thlat mai anu chuan Emily kati pal tak zani khatiang thil kha thleng to ngai lawang an tia Emily chuan alo oi lo hle mai apa po chuan min ring ro Emily dot kan sei lawania kan in chir tak zania an tia anu chu Emily bula chuan han thing thi in ka fanu du tak I chunga khatiang ring ru kha kan lo pu thina poi kan ti tak zani an tia apa po chuan ni enu se ang khan kan sei du na salom I chunga khati khup khan in ril ru chia kan puwa kam ti pal tak zetani an tia Emily chuan nang ni hian min bum to lawang kalbo ngal ro ti in an ni chu a an khum piep pa chuti la chuan motorong kalin an nu pa chu aron sute pa an hlau lu tuk chu le ya chuan an let dun top topa motor chung tang chuan James nge chu ron chuaken Emily chuan James chu alo ko wata James po chuan Emily chu pan na in Emily chuan tuna chuan a hun takai ron thleng le ta an tia James po chuan in tuna tang chuan ka veng him reng don chekati to kha nang hi ka hlat son to lawang che an tia apa chu ron tong chuakin nang ni pahni ruwa man na fek ni mo nang hin ka fanu hi inei thailo hrim an tia James chuan in
kan la hriang chu ati ringuta chuti la chuan motor chu anong kal khup khupa achung tang chuan ka churon lutin anon ding hol ngala Emily nu le pa te chu mun pakhat thim dewa chuan an hruai lut ngala hreom chuan ti dun hle mai an bula chuan James e Emily po chu an kal dun ve zela Emily chuan in anu le pa ma chuan in tikhan in chan tok chu in mu ve ta ni kha ke rethei deuh in min siama in du dan dan in min shalin ka poisa khol sa po min man sakani kha antia Emily nu chuanin izak chai lom ni kan fanui nia kan ti kha kan du dan dan a hruai tu che kan ni lom antia apa po chuan kum so mi ni lai teng kan en kol chia fasha ini khei she lom ni kha te kha min an khumo ke ni chuan fatak tak angin kan ngai chia du takin kan en kol pui ting chia tu na heti hian min hmuhsit ania ti in aril ru chu anat ve mel le a ma se Emily chuanin engtin moi tia ke hi fatak tak angin min ngai thot lawani achan chumo kanu le ka pa te in zong zong kha nangni chuan in hral ni lom ni kha kha katan engma cheng khat main man lo kha antia anu chu ron tong chuakin khang te chu nakinai puitin hunatan kan ti lom ti in ai sei thiam le a ma se Emily chuanin engtin moi tia ka puitin hunaka manatan mo tuna puitin kan ni to lom ni mania po damdo ina kalu ma pon ka account mi poisa in la mang zo vek zui chuta po chu nang ni khai ron thinrim zo kan ni lom di engtika manatan ngin tia khoya nge poisa chu in account check ka chak hle mai antia anu chuan trapur chung hianin dot soi reng reng su antia Emily chuan dot ka soi reng reng lo James po hianin aron hu vek to kha nang ni chuan engma tho chuen nei lowa poisa in batrewa putar Cyrus ne na shalmin tumani kha dot soya min pu reng reng sung cheu antia James chu ron tong chokin anaw te ho ne na chuanin tikhan foi ula police ne na pero ro re na dik chu an munge yang atia an kal santa a ne kha chu James chuan Emily chu mun pakhata hian a roya hei hi idor tur chu ni an tirongota Emily chu hlim hle mai a hmain James ne na chuan dor siam chu alo dil to a Emily chuan lom thu chu a hril mulmula James chuanin lom thu soi ngai lowe itan ka ti thei to ka ni hi antia Emily chuanin akwa ngal thopa ni kha chu James officer chuanin hana zai thiam hi aron luta ana nen hian tu malo inji to ni hana chuan aron be sei thar le chu alo ni a hana chu nal takar in chain a ma chuan arong kal zan chana amai ro chu James chuanin engatan vak ma chu alo ngai lowa James bula chuan ron dingin James chu zo na an zota James nang hian nupui nei don ani mo ani Emily khami nei don tak ani fasha khamoi nei dona ti in an zota James chuanin o nei ka tum ta ni kha a ming chu Emily chu ni nge ye ani kha fasha chu ni ngei mai fasha ni wangin ka yai love an tia hana chuanin iti tak tak mo an tilia James chuanin a hun le mun chu kala shelo a ti ringota hana po chuanin kalom pui cheu ti pa in akal chuak ta ngala anhuwa chon au nau pa benet chu rong kalin enge omzia ibial nu hli khanga ting helai hmuna rong kalni antia James chuan aron kalve mai ni enga tan ma kati tolove aloti san maya Emily po chu dol watur Jameson ro man saka wang chuan alom hlea ne kha chu ador chu ti felin a the nu chu arong kala a the nu po na lompui thu chu aron fril vel luama Emily po chuan ichunga hian kalom thin hle mai nang hi chu thian tha tak takini e alotia chuti la chuan in dor chunga chuan hana le thian te an lut tham thama Emily chuan nui sang alo bi in thian tu dor hi kan la hong mu mal lawa engma kan ti theilo ni e ti in alo bi a ma sen ni ho chuan in Emily chu doran tum ozong lo mai mong chang in hana chuan atar mit chu an na thla a anhuwa chuan on tong chuakin nang hi Emily mo Jameson no pui tur mo ani chuan a du tak tak chei ring em ni an ti a Emily chuan ka hrelo le ma se no pui tan min som miawa lom ti in hlim takhian alo hril ve a ana chuan ke hi abial nu kan hi ente hei gaban hin ente hei hi ani min lei nge ani hi James min lei ani hi ti in aban chu an ko wa Emily chuanin a lei che pon mai theya tu ma thil pon mai the sin an ti a hana chuanin kan la hra je lang chu ani chuan a kal san le vat don che ni I riem ke hi hana kan ya abial nu kan hi ka ti chu o ti in abeng bula chuan an hrila
Emily chuan thian teu helai hi boina siam na hmun tur ani love khongai takin min chua son ruti in aban chu an khoya chu vele chuanin hana chu an peradora chuta chuan an tluder vela chuti la chuna kalpuya thian nu chuan camera chuan alo la renga hana hi Emily in kutatha kani ti in an comment zuya chuti lai tak chuan in chunga chuanin James chu aron lut zan zana hana chu rompui pi ngalin hana inge an tia ana po chuanin aban na thu chu alo hrila James chuanin damdo inga kankal donia ti pa in akua chuti la chuan Emily chu hril hai takin ading rengota damdo ina chuan hana chu kalpui ngalin Emily chu James chuanin hana bula chuan akailu zan zana Emily chuan hoi hom takin engei ani thazelem ti in anzota hana po chuanin ka thazele ma se kha tikhanin ador chu te chu lo khoi to mi sung cho min nam thu na khan kalu ka so trepalom antia chuti nam thuan pu chu Emily chu thinarim le tlat mai ka nam thuk mi lo cha kha ti in ovin tak chuan an tonga hana chuanin khai in sum te kan trafficaloma zong zong te khan antia James chuanin ani chuanin Emily ahne na hin ngai dam dil ro antia Emily chuan ngai dam ka dil na tur om lo engma ka khoi lo ani atia kalmai chuan tuma Emily chu James chuan alo won wata Emily chuan ka soi to kha ngai dam ka dil na tur om lo ani ani hi kanam thulo antia hana chuanin James rethei amro kaltir mai mero ti in James chu alo kaya James chuanin hana nang hi in ven phim phoranga yani milari ni to chu wang chuanin mi khoi mai thein am to suang che antia hana po chuan antikalom kain ring man ngang lovani antia James chuanin ani tak chu amai ro chu thil ka hril du cha chu in hming chena po hi thil ho tak po ni thenia chu wang chuan in tong kam po in phim khuranga yani antia ana chuanin ani mo ani chun do suya min ngai ni mo antia James chuanin tuna ri chuan engma ka soi lawang ma se ka thian tha kalo kom thin te ni wangin chu ka hril mai che ni kan kalphotange ti in Emily chu akai chuak ta nga la atu kalo ni a Emily chu adora kalin a thian nu chuan alo ompui ve meka chuti la chona dora chuan hana fansa chu ron lutin nang hianin hana bialpa chu ilo chu sakmoti pa in hana dor bung ro chu a then chuan an lo pailen sak chuma hana rel ru chu an hle mai an huwa chon chuk le ngalin a thian nu nen chuan an thil hai dun hle a nikha chu James te u naw ho chu ti in an ti po amuk hle a James chuanin in nei thada du thu chu a soi chuk tamaya a u naw nu po chuan a lo pum ve hle mai a hun le ni te chu ruatin a u naw nu chuanin midang hril zau vak lawila kan surprise donia party angin kan soi mai donia antia James chuanin a u naw pa hne na chuanin khongai takin hana min fot sakla ani kha chu party a chuan som veng che nal takin ai thuam turaniang antia a u naw pa benet po chuan ola kalo phone donia antia damdo ina chuan hana chu omina thian nu chuanin hana ifan seka tikhani tho chu tirmo I hming che na hi ho de wani theisin antia hana po chuan a ho enge kabial pa James min chu pui ni kha antia chunu chuan a chu pui che ni po ka hrelo James en adu to lo che ni mai ka thian thai ne thadewin ka hril che ni chu ani James chu kalsan mai ro ani chuan adu to lo che enga tan ma ngai to lo che ni kha ani chuan Emily thlang to zo kalom antia anna chuan ani tak mo thilivan thre om em ani chuan damdo ina min throin helai hmuna po min to thlapasin ke chu min langai ven viau ti hi ka hra chiang ani antia chuti lai chuan phone chu ron ri in phone chu an la a benet chuan on phone in benet chuanin hana party kan bo sei dona chuta chuanin James chuan local ve ngei turan ti cheni nal devin ring thomang cho antia a hun le ni te chu an hrila chumin nu chuan phone chu an da ta ngala hana chuan kal chu atum ru mel hle mai hun eliam zela party an bo sei hun le ni te chu aron thlengta a hana po chu an somang ngei chuanin a thuam no nei that ber chu in thuamin aron kal zana nal point ti tok hle mai chuti lai chuan James chu in chunglam atang chuan aron chuk thewa chung lai velami zong hne na chuan thu chu an suya thian du tak te u voin hian ka surprise don chawani voin hi kanupui nei ni turani a chu wang chuan hlim takin hun kan mang turani anti te a
chuti lai chon hana chon ama mo in ti in ke himonia enga tinge min hril lok mi lo le nal dewin in cheng che min ti ringota ma se poilowe kaza mi lawang atia ama tura char char chun a in ngai ni ma se in chunga tang chuan mo thuam hianin Emily chu aron chuk thazan zana James chuan akuta chuan lo vuan vatin abula chuan an thing thing ngala Emily wena tang hian nang hi kan pui dik takeni ta eti in zung bun chu an bun tira hana in sum theilo chu aron tong chuk ngala heti hian mol pho turen helai hmuna min somo heng thila thleng don ani ti hrila chon karon kalmi lawang ti in thin rim takin asuya hana fans the po chuan chulai hmuna chuan boina siamin ring thayang ber hian an tong lui luya an soi ber po hrialo hian chulai chu are noi noi ni mai chulai novel te po chu an ti tla chuai chuya pangpar te chuan James le Emily chu an vom vak vaka ma se an vom nang ti hlawin James chuan Emily chu akua bet tlata an hnuwa chuanin James nu churon tong chokin helai hmuna boina siam turin tuma kan som lo chawani ka fapam nu pui nei na hian nang ni kan som chawani mai boina siam chu helai tang hian no chhuwa turin ni helai hmuna hian tuma boina siam turin kan som mi lo chawania boina in siam le don ani chuanin helai tang hian chuak ngal ro a ti chang ta fal mai chuti lai chuanin hana le fans te chu ga tho chuanin an lo dang hloma hana chuanin tong kam chetin rengin James chu al an khum bian bian mai James in sum theilo chuanin tuna chuan thudik kan hailan hun to ni hi an tia hana chuan eng thudik mo hailang la ti in alo chau ve viawa James chuanin idu tak takani mo ti in TV chu an ona TV a chuan hana fans ten Emily doran suwa sam laite tin Emily in hana abana khoya wanga atlu ringot laite chu aron chuwa chuai chuaya James chuanin tuna chuanin milari nia ila na chu atop to dona ni hi atop dan chu a thing hle mai mo ma se ilar chun som zia jok mai the ni he wang hian alo ti khum ve saka hana fans te chuanin khang zong zong kha ama hana min ti tir ve kani kha ani khan te turin min tir lom ti in July hmuna chuan thiam alo in chan tir ve hloma hana chuanin ngaidam chu adil ta chung mai ma sen nu ber chuanin chu tir ngal ro ti in ga te chu thu an pe a ga te po chuanin an du lo chung chu pon lama chuan an nuk chuak rita a chutian chuan hu chuan James nu chuan tuna chuan in nei na chu kan tran thei ta e an tia in nei na him om tak chu July hmuna chuan an mang ta a ole khati jong khatun tuma karon da chule theite alo ni le tareng mai clear tu ngai thatu jong jong te in chunga kalom em em e in zawa in hun man nuam le vek ule